Himna lungpui Krista thlirtute nilai ni zing chibai leh vek ule. Sabbath School zirlai kan en ho leh anga marawh chu hei ruah a tla sep sep a, ruah thawm hi a rawn lang ka ring a rawn lang a nih pawhin in rawn hrethiam leh mai dawn a nia. Nilai niah hian milem biakna Nilai niah hianin zirlai pawimawh tak mai milem pe lo tura vokhanna thu tih kan en ho leh dawn a ni. Pawimawh leh dawn hle mai Korin thawn khat bung sawm a rawn la chhuak a, hei hi tawi tein kan chhiar leh dawn a ni. Chang sawm pakhat atang hian chhiar ta mai ila a fuam e. Tin chung chu entirna turin an chungah a lo thleng a nih kha, keini hun tawm lo thlenna te hi min zilhna turin an ziak a ni bawk a, chuvangin tinga inring chu fimkhur rawh se, chuti lo chuan a thlu dah ang e. Mihring tuan theih ang chauh lo chu thlemna reng reng in chungah a thleng ngai lo. Pathian zawng a rinawm a ni. Ani chuan in tuan theih tawk a liam chu thlemna in tawh loh in tawh a phal lo vang. In tuan theihna turin thlemna rualin tlan chhuahna kawng a siam nghal zawk ang. Helai thu hi a tha hle mai a, i rilru han lo vawng reng ila. Kan rilru han lo vawng reng ila, chuvangin ka duh tak te u milem biak hi tlansan rawh u. Rinthawm khat bung sawmchang sawmpali ah hian milem biak kha tlansan turin min lo ti leh bawk a ni. Mi fekte hnena sawi angin ka sawi a ni, ka thusawi hi ngaihtuah rawh u. Malsawmna no mal ka sawm sak thin hi Krista thisen tawmpuina no puina a ni lo vem ni? Chhang kan phel hian Krista taksa tawmpuina a ni lo vem ni? Keini mi tam tak hi Chhang tlang khat taksa pum khat kan nih hi kan za in chhang tlang khat a mi kan chang theuh si. Bung sawmparukah hianin aw bung sawmpasarih hian keini mi tam tak hi chhang tlang khat taksa pum khat kan nih hi kan za in chhang tlang khat mi kan chang theuh si. Chhang an tih hi Isua Krista kha a ni. Chang sawmparukah hian malsawma no mal ka sawmsak thin hi Krista thisen tawmpuina ni lo vem ni? Chhang kan phel thin hi Krista taksa tawmpui na ni lo vem ni? A tih lai hianin Kristian ten chhang an lo phel thin a kha Kristian te entirna leh Pathian nung bia entirna a ni a tih chiang takin kan la hmu thei ta a ni. Kan chhiar chhunzawm leh chang sawmpariat tah hian Tisa lam a Israel ho chu en teh u, inthawina sa eitu te chuanin maicham chu an tawmpui lo vem ni? Milem leh a hnena thil hlan te chu chawtak khu ka khukpui tur kan Tur ka tihna em ni? Ni suh e lai hianin ente a rawn tih kha le. Tisa lama Israel ho chu en teh u, inthawi nasa entute chuan maicham chu an tawmpui lo vem ni? Tlaiah hianin khang inthawi nasa, inthawina hmuna inthawi nasa lo va ei ve te kha Paula hian thulh em em mai a. Krista taksa kan ei kha Kristian Pathian nung ve kan ni tih entirna a ni ang khanin helaia inthawina milem ve te inthawina hmuna inthawina sa lo va ei ve kha milem ve kan ni tiin Korinth thawnkhat bung sawmah hian a rawn sawi leh chat mai a ni. Zentel inthawina chu Pathian laka ni lo ni lovin ramhuai ho lakah inthawina thin Zentel te inthawina chu Pathian lakah ni lovin ramhuai ho lakah an inthawi thin a ni tih Ka sawi zawk a ni. A chiang hle mai. Nangni zawng in ramhuai ho in tawmpui ka duhsak lo cheu asin a ti a ni. Reng lo mite in thawina ah khanin Pathian mite kha tel lo turin min hria kan chhiar tawng khan a then chun lo va tel ve a maw? An lo va tel ve a tin milem te an lo bia kha khan Lalpan an duh lo em em mai a. Anmahni ang khan awm ve lo turin min hrilh a. Changchhuat pakhat ah khan entirna nih thu min hrilh a nih kha maw? Khang ang khan ti ve lo turin Vawini mite pawhin min lo chah reng a ni tih hi A chiang takin kan hre thei ta a ni. Lalpa no leh ramhuai no in inkawp thei lo vang, Lalpa dawhkan ami leh ramhuai dawhkan ami in einkawp thei hek lo vang. A nih loh leh Lalpa chu thik turin chawthawh chawhthawh kan tum em ni? Amah aiin kan chak zawk em ni? tiin a rawn dah a. A tha hle mai tro. Helai zirlai atang hian kan zir tur chu a lang chhuak a lang ruak a. Ngaihtuah chian ngai tak a ni. Milem peh lo tura vokhanna thu tih a nih kha maw? Milem phei khi Pathian hianin a phal lo em em a ni tih hi kan hriat a pawimawh hle awm e. Lenkhang laia inthawh nan lo hman thin kha Pu Tiamthekhat chuanin sadang nen ten lo sa pawlh thin an lo va zuar mai thin a, khang kha hre lo va an lo va lei a, an ei kha pawlah hian a pawi lo ve a ti a ni. A pawi lo ve tin Paul hian a sawi a, Marawh chu chutih rual chuanin. Helo chunga va lei kha a pawi lo e tih rual khanin an inthawina lo va tel ve erawh chu anmahni ang kan ni tiin min hrilh bawk a nih kha. Chumi ni loh nan chuanin fimkhur leh zawl tur ka insawm a kan inngen a ni. Deuteronomy Bungruk changlia khanin Aw Israel mite aw ngaithla teh u Lalpa kan Pathian Lalpa chu pakhat chauh a ni e, Lalpa i Pathian chu thinlung zawng zawngin i thlarau zawng zawngin i chakna zawng zawng i thlarau zawng zawngin i chakna zawng zawngin i hmangaih tur a ni tih min hrilh a. Kan Pathianah hi kan thinlung zawng zawng kan chakna zawng zawng kan thlarau zawng zawng a hmangaih tur kan ni a ni tih hi zir chhuk ila tha a thain ka hria a ni. He nilai ni zirlai hian zirlai pawimawh tak min zirtir a chu khang milem biate anga awm lo tur leh an zawmpui ni lo turin Min zim chhuahpui a ni tih kan hre tur a ni. Tin, hmanlai Israel te anga awm ve lo turin fing taka thil ngaihtuah turin min chah tel bawk a ni. Tlain zawhna a rawn dah a, milem Pathian han tih hian lung emaw, thing emaw hmanga siam milem milim chauh a kawk chuang lo va, thil eng thil eng atang pawha milem Pathian chu kan siam thei vek a ni. I nunah khan i tlanchhiat san ngai milem Pathian eng eng te nge awm tiin zawhna min rawn zawt a, hei hi zawhna nihna angin mahni inzawt leh taila tha in ka ring a ni. Khang kan zirlai zir atang te khanin kan chhang thiam turah ngai ila a tha ang e. Hei zawng kha ni sela he zirlaiah hi a fiah chho tawh tawh dawn a ni tih kha kan sawi leh hram dawn a ni hun hman nuam vek ule.